thon thu kan chiar tan hma in video toy thon thu background na kan manang chi kha minan thon le chur turin kan ngen chewa tin a thei ram chuan video kan la khan kan phone kha a kham phei zong in handa ram ta ilang tin minute thum vel tal ni thei box selati kha kan ngen du masa chewni e tang au fapa pasal tha tlang pela bung thum na ziek tu ma foka khiang te an lal fanu din mun hlawma adin ta ka zong si lian wal wal te tan at so na chi ani to lo tat hol ve tu bok ma se chu tlang wal mit menga chuan lal fanu chu kut athak hre don lo ti alang tlat to a rolvin takhi chu tlang wal chuan han chhuat turin ama chu hnai lo turin o a chhuat tur renga tlangwal hoten an thuam chu han lek niam sapin pasal tha ka parenga te thian dun pon an thuam an da niam lo thei talo tlangwal lal fanu kha tharo him damin khuwa hi I chhuwa san don chuang lo ti in an han voucher chara chu tlangwal chu ameng nu phut to a pasal tha te vona chuan zia nei tat lo in ral thuam kha da thavek ro ti in a au tura lal fanu ngong an norna zual sau chu lal fanu ngur thangi aron tre ta thot maya a ngonga tang chuan thi sen thar lam tak mai hi aron chuak ta zar mai chuta meu zong lal lu le ngol em lal ngur chung nunga mang angin aron au ta chula pasal thale tlangwal te tan po an thuam da mai lo chu ti thei dang a om talo chu tlangwal chuan ral kai thei chin zong te chu lalmual kil khata ding khom turin thua peta thata lal fanu athu hnuai miu mai sia athu an oi ri mai angai tlatani chu mel matlangwal thuang chuan lalmual kil khata an tol khom ta hula chu tlangwal chu a han hoi kul vela ven thon tur an om to lo ni hria in lal fanu ngur thangi in phen na na mang reng chung le ro hlute akpor deuh la chung hian asahim na zonga tol chhuwa atum chanta mi puilamin kong an lo kian duala lal fanu ngur thangi la hlawin atap hlop to si chu tlangwal chuan ring leng long hian tu man minron zui hlek suang cheu minron zui ani chuan in lal fanu hi athi nga lang tia vokuk chung sela lal fanu atol nun pui zel laile lalmual apel chu pui trep to lai chuan achem humna ban puama tak mai chem aronin thiat ta choi maiale atre tur ra lal fanu po atha nga lo theilo achem hum lai po chu leya tlanghal bolin a handak chuk le chi chu achala tak mai hian tlang pelan aron sat non le ta si mai tlang pela ala du tok osong lo chu tlangwal natia ate roi lai chuan akut khing nia achem chu hum het sowin an sat zui ta takani kha pasal tha ka parenga le pasal tha baklina meu pon chet lak mai na changan shabik ho lo tlang pela chavel chu an en mol top mai ani zik bulan tlang pel du tok toro tia azuk ko tur ta ka chuan tlang pela pon du tok anga ve ta shama aron hoi chuak le chu tlang pela po a ang to lo zok thisenin abual khat veka lal chung ko hi kut mor po a khoi mai chin ni hleinem tlang au fapa tlang pela kani hiti in ala room ngala mishing nunna ala zochi nanga amit meng chu achi ai tlat lo rang tak hian anurun nai thuain anu chuan apot son tanok noka lalngur chung nunga ron pen nai bukin nang hi tlang pela khai ni lom ni aron tibuka ni lalpa
tlang au fapa tlang pelange khakani e alo ti fel fak le ngal lalngur chung nunga chuan ka fanu nun na I chan chuakani I huai sen hle mai enge idu mindil ro kapenge yang che ati tamau mai le rang tak hian pusui lena chu ron hnai vatin lalpa engma angai lo ti in lau thong mel aron puhial zoka lalngur chung nungala chuan lo in rol su in lalin o ka chhuah to ati tamau mai tlang pelan lal chu a han thlek he ho a lalpa sepui kadu anti mak mai zong anu le apa an hlau thong te lalngur chung nunga akhi suka taya engatan nge sepui chu iti a han tile ngata tlang pelala chuan kan khosak anom ve nan mole sial kan vulpung ve ang chu ati tarewa pusui lina te nu pa in lalpa min hre thiam ro a at wang mai ani an han ti dek chu afing hle zo kani hi mindil lawa keiman ka peyang chekati lom tu na pangin chung ko ma khuwa angai tran der chu nia he naw hi midang lam tak zong alani don ngat mai ti han bu khum hutin ka peyang che kasela hurtan mek hi ka peyang che kase puite zong I khoi ngam thei to don si lo no pang hoi sen takini bok ti in tlang pela luwa chuan atoi sakta noka tlang pela nu le pa te tan po soitura om to lo zakin an kun deuh chalani buan chak pui le na chuan lalpa hei tlang pela thal fang dong tu hi ala damania aron ti talo lo mai le mi puin makti in tlang pela an mel non on mai ani tlang pelan aka hliam tak tlangwal pakhat chu lola thosak shakin pasal tha bak lianan tu khole tuinge anni a handop ngiela chu tlangwal chu angoi ngal maya kanei lo ang mai ani I soidon lo em ni tia a han vin sak lai chuan soidon lo kathidon tho te in amel ta ora reilo te a achat thlazui der bok ruang som ni velzet mailal muala alet phung maya lalngur chung nunga chuan an lu khala ula sa lama wakhai ro kan omzel dan tur zong beng tharin kan ngai tuang a hanti ta ka chuan tlangwal ho ten rang tak hian chet an lata zunga tlang pela thisen ne na in chi pi noi ral thisen lakai nuang mai chu khomi puite chuan mel deuh hrek hlomin rala that ngam mai chu mak anti pi alama athisen ngam lutuk mol mai khan abara khai hlomani ama tlang pela la chu a hoi vel maya in ngai nep le mu sit tlang au fapa tlang pela hi in chunga kalaleng don khop tia hoiwal valin pasal tha te ne na an kal san tak an chida thatna lam hoin chilam hoi to ang o ti ele kal an rual zui zata ate ber thuwa om ang mayan ni an chiteng puiten an zui tak nula reilote a lal ina an chi phur honte an ron lu puite supa lalngur chung nunga chuan lom thu te lo soi borin engpo chuni se chi chung chang thu a kha chuan boina a om lo tura ngaila a khopum pui main ang khatin kan chang za le mai tura ka ngai pasal tha te le wal upa te khan in mong ron hung ula man mo taka ral rel ngai kan nei tak khamo a han ti zui chara pasal tha te le walu pa pon an mong hung zui thuain tlangwal ho ero mani in lam hoin an liam hal hloma lalngur chung nunga chuan heila kan be seilo tak mai bo ruakin minnang ta thut sia kan pasal tha ten an ril ru in ruwa manna an lo nei fel to karinga khang mi te kha tu khole tuinge an nia engtin nge darbu thami ka nei thu kha an hriat thei ti lai po hi
kan chui chian zong angai don ani a han ti thlapa chuta pasal tha kap renga chuan lalpa han muang chan view na man kan nei lawin ka ria kan ral tlan cheta te hnu kha arang thei ang bera kan bi zui angai don ani kan wal upa hi chuan kholam lo up ri mai sela tlangwal somvel hruain lompa nen kan che chuak ange chi chungchang po kan tel loin anrel fel theiti ka chiange chote kan han bar thuak anga kan che chuak zui mai chote kan han bar thuak anga kan che chuak zui mayang ti in reipo an mong hung talo chuan lal in chu an chu san zui ta thuaya kalpa an shroi du om mi han hril kwal hal zung in zanria te man mo tak maya han bar sokin reilote a kot chua chu an moi zui ta thapa ral ho liam na hnu lama chuan chak tak le rang taka in her liam halin khuwa ala thim lo boka ral ho hnu ma zong mu ala har salo khop mai pasal tha te pan in ma an hruai zara mun khat laya chuan ral ho chu an ding chol det ti hriat tak hian vaibel ek khon thak na hnu mu tur alo om nual mai an hnu ma en chuan hlatak an da thlengin arin om lo pasal tha te pon phim khura tul ti hria in an nau te chu phim khur tur le thom dim tur chuan anan fui non le dapa chobar sa le chofun thlap an ni poka mei cherpo lakai ngam lawa kalpar par zelin an ramchin ani poka an bel ne par khop mai zan chan ve om lai mai anin kwalta ral ho chu an do chol mai an rin te lul nen an lo chol mai bik tat lo kho chunga om selang zan lai ar khon hun om vel ani to ome pasal tha te ma shroi chuan rala mei cher de zau mai an muta an mi du te chu an phanai don to ti hria in chak zual zokin an liam zui tapar para ral lampon mei cher chi ve lem lo ma se an thom chu an lo man fu ve ni turani a chak mang khengin an tlan taput pot mai le pasal tha ka pareng te thian dun chak thei ang berin an lim taput pot maya nakina zong pasal tha ka parenga silai apuak ta thui mai an mi zinga pakhat chu athlep zui noka a thian te ho chuan han bi zokin an han ding buang det nanga reading lo hian an tlan zom le tapot pote pasal tha ka pareng ka thluk pa po chu reilote a anwa mu phathuaya chu pa chuan anak bor chu domin alo thal areng maya an mi dang te ero mei cher an pai mak to a zui zel chu thil hu phur om takni in alang tlat to engtin nge niang tia anan soi ho ve lai nu chuan pasal tha ka preng ka thluk pa chu an han thut chila pasal tha bakli na chuan tlangwal thatakin min changla i hliam han en hian dam chu pui thei tur hliam ani tlat mai inun po kan zu mai theini itluk mek lai po a tlan san dor thei tu che khang ho tanarin om vereng kha ita nge om zia om dam kho chu hi a hlu berasin tu khole tuinge in nia engtin nge kan lalin darbu thatak anei ti kha in hriat thei ti in zona a han zo char chu pasal tha baklianan athuak asuk sak thiam boka chu tlangwal chuan keini hi chhum hlia khuatani in lalpa in darbu thami anei thu ero engtin nge kan khon bol min khan a hriat theiti kan hre ho lo kan lal thu muwa ron pen chuak po kan ni chi lo kan khon bol min khan loman thatok tak min tiama chu loman o awang chuan kan ron pen chuak ani ber mai e kan pasal tha tluta kha ero asangoi zon puiten an hriat huna chuan an ngoi bo pui mai in ka ring lo ti in a han thosak shraka pasal tha ka prengan
ani le kan khuwa hian mel hriat sa in nei re ngem tia zona aron zo le ero achang man talo chu tlangwal chu amel ora atnuk achat fel tader karin ain athi harzok ti sup tu pasal tha baklina chu midang te chuan hanmel deuh thapin pasal tha ka rengan engtin nge nizel don a han ti thum dat ta pasal tha baklina pon tuna zong phak zong an harto khopang khoi khole tuinge anni kan hriat to khamo helai hmuna hian idu tok maila kholam ipan photang u kan tlangwala ruang hi ero solai kora khan lugin kan vom nan ve nok mailo chuan mel ma ni se kan mi hring pui ve bokani hi a han ti hluka an mi tha tak pa ruang chu tlangwal hoten zon kirnol nolin an phum fel tat huaya alu po lak sak lem lawin an kirsan tanal nala pasal thate pani chu an ngoi ran maya nakin dewa song pasal tha ka prengan ka zona kha min chang man ram selang o kan wang khuwa zompui thate zong an nei ngatani tun hnaya mi khwal kan neem tin zin chuak te kan omem ngun taka kanin bi zonga ngai donani a han ti thum dat chuan tlangwal ho te ngai tu na po kai harin pasal tha te ngai tu thui zia po an chut kai lo thei lo khwalan nei lo te zin chuak an om lo te an han soi ho laya an nung zui tura an thlan chu te la chiteng nalama an liam pui te vek kha an lo ni a kho chung chan chin zong an hriat lo dan a in chen tlang review ani chum li khwala ni se kara zan khat chau mai ri ngai thilani a pasal tha baklena chuan engpo ni se tiang thu hla hi chuan tu ma hirin lo phot tur kan thu hriat ero lal kianga keinin kan lo thlen mayang nang ni ero chuan engma hriat in nei lo ani chuti in an naute ho chu a han mel kwalden dena vaibelte han paktal talin kholam an pan le tangar ngara kol a en ruala khwalu lo tuman ni rivut vut lem lowa kholam chupan zelin nilu alan rual vel chuan pasal thate pani in lal in an kai zui ta dana pasal thaten lal in an han kai chu khon bol te po an lo kai kim biai to a an zan lam bo ruak wang te po ni ma na lal hne na chuan tle man hu fual deuh hlek pakhat kan nang chinga chula liam pui tur alo ni nen thu kan zo chen ma in aliam tamai sia hei ero kan hreman ram mani ti in pasal tha baklina chuan o a han chu chara lalle khon bolten an mel thap lai chuan khang mi te kha chhum hlia khomi le sa ti an ni a han ti chu lal ngur chung nunga chuan a pasal tha te chu chik zet mai hian a han mel wanga a pasal tha te chuan soitlang du lo thil an nei ti an mit menga aman thiam ta thuaya lom thu te han soi borin in lama lo zuk chol ha dam to ro in zara thla amuang thina ti in a thla lem ta thuaya heti lai hian tlang pela te chung ko ero tlang au pa ina lal sela azuk pek ta chu an lo boi pui ve na samai tlang pelan ha po he chang lo hian se huang tur chak ala khol trawa reilote a ama pui tumin buan chak pui lian ale zik bula andron lang ta hlola anni pahin anron puita ero tlangwal dangte abikin chitenga an chhuwa pui ho kha anron lang zui ta trak hloma tlang pela te chu anron lom pui thiam hlom ngang mai reilote a se huang dai tur chak an nga dera zik bulan tuk thuante han bar zet ila kan rel tan don nia ati angin tuk thuan bar turin mani in lama an liam ta sanga
tuk thuan te an han bar fela tlang pela te din mun chu a tha chho ta bok nen then rual thanai po a ol sam ta niang an ma ni pui tumin an ron bun bel tanuk nuka tul tak maya tlang pela te se huang tur an siam map lai chuan lal in lama tangin lal nu hawin khon bol te an ron liam thlata hala lal nu hian fing thiam takin khon bol te aron som chuakani tuk thuan par lain lalpa berin ruam manna asiam miu maya chutia khon bol ten tlang pela te inan panta chu pasal tha pahni ten rang taka lo chu ngal watin lal in chu tuma mu lo hian an kai ta thena lal ngur chungnunga kianga an thil mu le hriat te an han thlen zunga tunge rin tur nia rin lo tur ti po an hre thiam bik ri ho lo lalpa tak po chuan rin hlel mai tur a hre thiam bik ho lawa ama ero chu a khomi le sa te an ni ngei ti ero a chiang viu loisi ma ni ngai tu na theu koma an thut ngoi wang lai chuan pasal tha bakli na chuan lalpa idar bunai that thu se tu te chu I khole tuite an nia tun naya khol kan nei lawa zin chuak la langsar chuan hriat turanom ho lo amma ero chu thil fel tok lo zong a omani kan phak ang tok kan lo chua chun zom zel lang ti in lal in chu an chua san ta thuaya pasal tha te pahni pon an ngai tu na an seng na sa in an lu a hai ve map kher mai malak ngai na an van ve kher maya tun din huna chuan hanrin hlel tur om ei po an theri lawani an ril ru in arbo wa zong tak mewa pasal tha ka parenga chuan lompa engpo ni se rin hlel kai lo tak po kan nei athiang lowe zan som borvel khon bol chung ko sang te ti hi ngai thak zet ni ro se ti in o an nei tangota chuti rualin an ril ru in tlang pela atin zon le der to muang changa tlang pela te in lampan thazelin tlang pela te in an han thleng tha chu se huang po an lo pe fel thlap to a tlangwal ho ten pasal tha te chu lo be bot hlomin pasal tha te pahni la hian tlang pela chu nun chan zirtir tlak riu wa hriat na an nei to a tin tlang pela hi angai tuana atoi ho loti an hre phato bok tlangwal ho te an tin sap nu chuan pasal tha te pahni ero tlang pela te ina chuan an la thuzui khara tlai ni anem tan deuh tia pasal tha te pahni in tlang pela chu tiro taya min ron zui ta che sial cho tur phur pa in khuwa kan lo chuan puyang che an han ti chu tlang pela a phur kher moi luang note an han sa pui soka chuti pa chuan khon bol te in sanga an chung ko ti ngai tharu tura an du dan te chu an han hril fia dapa tlang pelan ani enge ka hlo ve ta kang an tinui so mai chu pasal tha ka prengan kan thai to pin nun chan kan zirti rang che nui hok chungin ati tange nge a nang hi ifin kan chel don hok lo ti in an nui ta hok loma chulai hmuna engamo chen anan thut wang nu chuan sial cho tur luang no phurbor luk chungin kholam an pan le ta ha le ni aliam ve sela tlang pela pon atna chu atlin hle takna nga mason na ero anei hlei thei bik der lo khon bol te in sang aphak ang to ka a hanzir chian ngel po in tun din hmuna zong an be sei ang eng ma an la mu chuak thei tlat lo mi nok tak chu an omani an han ti le ngot thina pasal tha te pahni in nun chan an han zir tir vel la chu tlang pela du khop ani thei tlat lo ho tham hi ati riu maya azong hian zir tir na an pelo ni in a hria
chu tiang ani wang chuan ama phak ang tok te in a inzir bel ve bek zela chu ma ason pui berzok nge ya ni aliam chho ve zela an sela po chu ngam pa chho ve zelin tuna chuan a hur ta tu mai le tlang pela pon a phak ang tokin nun chan chu azir zom ve mol zela mason tuma inzir ngat tan zong mason na hi chhar chhu tur alo om ve mai zela an lalina darbu thami anei ti an riat theina ero an la chui chuak thei bik chuang ho lo an khuwa ron lu chil ngot tu chhum hlia khuwa tela theme ang mai an ni an re thap mai le ngala malam pana ke an pen ve bek lai chuan an sial po a hur ve tabok nen sial chung chang thedeu phei chuan a tum khat hurna a apa in an pol ngal tat maya achi a tha dor aniang an ti deuh sap hloma tlang pela pa pon in lam chu a phak ang to kalo up ve selin tlang pela le anu zong lo lama an liam ve tlo to zela an ma mi te a in an zo harang ti hlau thong taka thei to patang ve ngatin akum anga tlang pela chu en chi po anilo mo phurna akowa ala thiam boka a feifat mayani an thlai le bu te chu mishing biak tak hian a bemol mol zela chung te chu an thlai le bu te chuan an ngai ve hle nge mundi don ni an thlai le bu te chu a thabik riu hian alanga an kut tho rim ra te an nu fa a thlir ve thinin an hlim asang ve thin hle ani bu seng a hun don nai chhota anu ne na riak lutin anin ruam man ve na sa hle maya pa berpon in lama en kol em tur an om chuan lo himo pui ve theina chu kan nei ve nge yang ti in tlang pela nau te pahni hruain an sela nen eng tin emo rod in ka in an rod in kai thleng ve lola pusui lianan an bu vui vel a han thira awang lai angai hle aniang patling bianga mittui aluang chuak tlat tlang pela nau te pahni mi pa le meichia an nia no pang mai ma la ni se an phak ang to ka anu le a u chu lo pui ve thinin an tangkai phian le ngala then om te khai chu ngai ni hlau taka tan an han kho ve tak chu an ma po a ko ve duaka an lo bo chin a zau lu tuk lem lo bok nen khai chu ngai bik lawa midang teruala zo fel ve thakin bu zema khung turin anin buat sai zui ve ta chu tianga in lama thir ho ve tlawa zema an han khung fel meu chuan ama tlang pelapon tlang valde ok hiana in ria nikhat chu thoveng tak maya thalne boka ngodur khup mai hnuaya teile nal to in apa in sakhi chek a ei chak thu alo soi ve kher nen hlo chamakir a hlau hlea chokma tha atei kwal to po in tonti tu rengala om ho lo beidong deuh tak chunga lungpuya chuan thuwang wangin cho afak zui ve mola an pasal tha te pon helam mol hi zong sa an loi du lawa a cheng chia in sa han big bo mai natur puk te takte te hi tam sia kan kal lo fo anti kham chemual lam chu khoi nge beiti don nan sim po tia fan tumpa sim fomin kham chemual lam chu a shoot ta thuaya chutia kham chemual a han shoot kol vel chu hun engamo chen a mang to ome a chung lam dewa chuan sa in lung an ra lum ni om tak hi ron tri hak a hretatlat mai rang tak maya chulam a han hoi chho rang tak maya chulam a han dak chho chu tlang pela meu po a thil mu awang chuan amur ta sung mai le khati song kha tlang pela bung ni na chu han ni vele phot mai te se
thon thu kan chiar tan hma in video toy thon thu background na kan hmanang chi kha minan thon